Mizo thalai te hei hetianga mahni pianpui tawng ngei mai a hlutna te hria a, chutiang humhalhna tur kawnga theihtawp chhuah tan la duhtute mi hei zat kan kalkhawm hi ropuiin a lawm tak zet a ni. Hemi International Mother Language Day tih hi UNO hnuaia peng pakhat UNESCO in kum 1999 kuma kum tina hman tan tura lo ruahman a ni a, chu chu kum 20 leh kum 20 khan an hmang chho tan a, kumin hi kum 60 na a ni a. Tawng hi a thupui a, mahni tawng mahni tawng thiam hi pawimawh tak zet zet a, hnampui kan tih te hei hetiang Japan ho te, English ho sap sap ho te leh Chinese ho te hian an lo ngai pawimawh em em mai a. Culture, keimahni culture kan humhim a pawimawh zia te, mi Chinese kan tih te, hnam fing zawk, keimahni aia hnam ropui leh lian zawk, sap, sap ho te, tin Korea ho te, chi hrang hrang ram dang an kal a, harsatna an tawh thin zia hmeichhia kan han sawi lang tak atang te khanin a hriat theih a. Chuanin khatiang ho khanin an hnam nun leh an culture kha vawng nung zel an duh a, i theihtawp an lo chhuah ve a ni. Tih kha kan hriat a pawimawh a, chu chu keimahni keini pawh hian copy zel ila, eh nitinah khawi hmunah pawh awmin khawi ramah pawh awm mah ila, ih tute karah pawh awm mah ila kan tawng zahpui lovin keimahni kan hnam tawng ngei hi zahpui lovin i uar zel ang u. Keini hi a pakhatna i ti teh ang first generation kan ni a, next generation generation lo kal leh zel turte kan fate keimah fa turte ngei pawh hian thiam taka an thiam theihna turin keimahni hian theihtawp chhuahin kan i la ang u. Tih kha zaninah hian Chairman ka nihna atangin i ka thu Chairman thu hma angin ka sawi ve duh ni chu. Chuvangin aw kan Pathian, hei hi kan dil ber che. Kan ram kan hnam min hruaian nang cho kan thlang a che. Chung lam leh kawn lam hmelma in do na thleng mahse hmet zel turin min puina romin rel sak ang che. Sawisel suh sawisel a in awm loh nan in nge in sawisel ang bawkin sawisel in hlawh ve dawn in tehna ngai ang bawkin in tehsak ve leh dawn che u tiin Bible ah pawh a inziak kiau. Sawisel suh sawisel a in awm loh nan in nge in sawisel ang bawkin sawisel in hlawh ve dawn in tehna ngai ang bawkin an tehsak ve leh dawn che u tiin Bible ah pawh a inziak kiau. Ka lawm e. Zantlai lo thlengin uar ka zo lem aw. Sawi mai ai hian hrilh thiam lo thung luan e. I hram lua e, sui lung ka. Nang ang reng hian leng dang ka huai ngai lo. Tha dang nui maw ka chuang thei em che. Han nui leh la in nai dam nge a. Awle, tunah chuan thupui kan ngaithla ang a, kan thupui hi tawng hlutna leh pawimawhna tih hi minute 12 hun pek a ni a, a mal chhan him a, in sawm nghal e. A hmasa berin tawng hi kan ngaihtuahna, kan rilru, kan puan chhuahna hmanrua a ni. Hei hriat hmasak ber tur a ni. Mihring hian kan rilru chhungah hian ngaihtuahna Duh dan kan nei a, ngaih dan kan nei a, tul tih dan kan nei thin a ni. Chu chu awmze nei taka phuah khawm ri hmangin kan ka atang hian kan puang chhuak thin a ni. Chu chu tawng lo chhuah dan chu a ni. Tawng hi midangte nena ka leh beng hmanga kan inbiak pawhna hmanrua a ni a, ngaihtuahna puan chhuahna leh hriat theihna pawimawh tak a ni. Chuvangin kan tawngah hi tawng pawhin kan ti ve mai mai ni lo, kan ngaihtuahna kan chhungril atanga lo chhuak, kan puan chhuahna, midang nena kan inbiak pawhna pawimawh tak a ni. Tichuan a dawt lehah chuan tawng ngaihtuahna leh nunzia rang hi a inzawm a ni. Hei kan hriat a pawimawh leh khawp mai. Tawng khat hmang te hian nunphung leh ze thuhmun an lo nei nia ngai an awm ta a. Tawng khat kan hman avangin kan nunphung hi a inang dual ta a ni. Chutianga ngai chu an awm a, tin mithiam dang zingah nunphung inang ho ka tih an awm khawmna atang khan tawng chi khat an hmang ta nia ngai. Chutiang chuan lehlam lehlama nunphung leh zia a piang hmasa a, chumi atang tawng a lo chhuak a ni tih leh tawng hi a awm hmasa a, chumi atang chuan nunphung leh zia, culture, kan tih hi a lo awm ta a ni tih ngai chutiang zawnga ngai chi hnih chu an awm a ni. A hmasa zawk taka chu hriat thei a ni lo a, vawiinah hian amah chu hre thei lo mai la, pawimawh taka chu kan nunphung kan zia leh kan tawnga hi an zawm a ni tih hi chiang takin kan hmu thei a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh a, pawn lam hmuh thei lo lang chhuak hnam nunphung leh zia zawng zawng hi thinlung kan ngaihtuahna hemi atanga lo lang chhuak a ni a. Nunphung leh chuvangin tawng hi nunphung leh zia humah chu pawimawh tak a ni. Mahni tawng thiam lo te tan tawngin Kan tawngin a zawm tlat kan nunphung leh zia kha ngainat a har tawh a, chumi kan nunphung leh zia pawh kan ngainat theih lova kan tawng pawh kan thiam tawh loh chuan hnam nihna kha enge sawi tur kan nei ang, enge kan identity chu a awm lo a ni. Chuvangin tawng leh kan nunphung leh zia culture kha a inzawm a ni. A inzawm a ni pawh nia, mithiam dangte ziak dangah kan en leh phei chuan Tawng hi culture zingah an dah tawp mai a ni. Tichuan a dawt lehah chuan tawng hi hloh theih leh boral thei a ni. Hei hi kan chian a ngai a ni. Kan lo pianin tawng, Mizo tawng kan thiam nghal reng reng lo. Kan nu leh kan pa ten, kan thenawm ten, kan unau te atangin kan zir a ni. Pianpui a ni lo. Mahse pianpui tawng tiin Mizo tawng. I kalphungah chuan kan dah ta mother language a kha kan lo pian chhuahpui a nih loh avangin hloh thei a ni, boral thei a ni. Khawvelah hian tawng tam tak i tawng thenkhat a hmangtuten an hloh avangin tawng tam tak a boral tawh. Chu chu kan hriat leh a tha ta a. Tichuan a dawt lehah chuan Mizo tawng, kan pianpui tawng, kan hnam tawng kan humhalh a tul a ni. Thlahtu thuhmun leh bul thuhmun te hi hnam tia sawi kan ni thin a. Hnam tin hian hnam dang laka danglam bikna ni chin a kan sawi kha identity kan tih kha kan nei vek a ni. Chutiang nei pha lo chu hnamah chhiar tlak an ni lo. Chu identity zinga kan danglam bikna zinga pawimawh ber nia lang chu tawng hi a ni. Zo tihna huam tel zingah ngaihtuah mah ula, I Mizo tih chuan tlangmi zawng zawng, chhimlung chhuak Zofa zawng zawng hi min huam vek a ni. Marawh chu tuna kan tawng hman mek Mizo tawng hmang ho hi kan inti Mizo bik thin a ni. Kan inngaina bik a, thil kan ti ho bik thin a ni. A chhan chu tawng hian hnam min phuar khawm a ni. Tawng an an loh chuan hei han sawi ta ila. Kan unau hnam thenkhat te nen pawh hian unau kan ni tih kan inhria, mahse kan tawng an an loh deuh hlek avangin tlem a lo hran deuh tak avang hian kan inngainat dana hi a nep deuh a ni. Tawng khat hmang hi a chang chuan kan intibuai thin, politics thu hla te a chang chuan an ni, kei ni, a chu mi, kha mi kan tia kan intibuai fo, amaherawhchu kan tawng an an miau avangin in unauna kha a awm tho tho a ni. Kan intihhran tumna hi lian viau mah se kan tawng khan an miau avangin kan inthen hrang thei lo. Vawiin thleng hian chu chu la ni zel dawn, kan tawng hi kan hum halh a, kan vawn nun phawt chuan kan indo thei, kan indo thei tak tak lovang hei rin tur a ni. Chuvangin khawvelah hian hnam tenau zawk leh chak lo zawk tam tak hnam lian zawk te rah behin an lo awm tawh thin a. Chung rah beia awm hnam te chuan an tawng an hloh atang chiah chuan chhan chhuah theih loh khawpin an hnam a boral thin a ni. Chutiang hnam i tawng nei lova boral ta hnam chu vawiinah pawh hian chhui dawn ila, ziakah te pawh chhui dawn ula, sawi tur tam tak a awm ang. Tawng tam tak khawvelah hian a boral tawh a ni. Chumi rual chuan hnam tam tak an tlu chhe tawh tihna a ni. Chu chu kan tawng hman mek hmangtu hi he khawvelah hian mak ta duai khat vel kan awm a ni. A thu leh khat chu engzat nge? A thu leh khat chu million khat a ni. Chutiang vel chauh chu kan awm khawvelah hian. Khang ho kha tunah hian mi tam tak chuan kan second language ah hian English emaw Hindi emaw Burmese emaw kan hmang vek a. Kan thla te hi lo kal zel sela kan second language zawk ah hi first language an rawn hman a, kan pian kan hnam tawng zawk ah hi second language a an hman a a lo rei zel chuan bo mai thei dinhmunah hian a ding ve a ni. Chumi chu kan hriat khiau a tha a. Chuvangin kan hnam tawng a hi pianpui tawng, kan tawng khatna, first language, a nih zel a pawimawh. Khawi ramah pawh awm ila English hi eng pawh ni se he ramah chuan English a pawimawh a, first language ah dah ila kan tawng hi chu nakinah i second second language angin i thiam tir ang u kan ti a nih chuan khuareiah nghawng tha lo a nei thei a, chu chuanin kan hnam tawng bo hukna kha a thlen thei a ni. Tichuan, a tawp lam lo hnai ta ila, tawng hi ni hnam tawng hi humhalh tur a ni a pawimawh em em laiin tawng tam tak hi thiam a ngai. He ramah phei chuan English hi saho ai hian thiam a tha a ni. Mahniah khan drama pakhat kan hotuten min ziah tir a, script ka ziak a, chutah chuan a changtupa, a changtute zinga pakhat Tlangval fel tak hi Zonuna ka ti a, i ka ngaihtuahna ka sungtuahna thil lo lang a nia chu chu. Ani kha IUPUI ah English Professor a ni a, mahse an unau zingah khan Mizo tawng thiam ber a ni bawk a ni. Khatiang kha tam tak tunah hian kan mamawh. Sap ho ai pawh a sap tawng thiam ni si, Mizo zawng zawng i tuna kan keimahni ho zawng zawng pawh min zirtir thei khawp a, Mizo tawng thiam bawk sia kha. Kan mamawh a ni, he ramah hian khatiang kha tam tak kan awm a ngai a ni. Chu lo Mizo tawng chauh kan thiam a, Sap tawng kha kan thiam lo chhoh zel a, thangthar te pawh an rawn thiam loh zel chuan kan hnufual tial tial thei a. Chumi rual chuan sap tawng ringawt kan thiam a, kan tawng kan hloh leh si chuan hnam tukverh atanga thlir chuan kan bo tial tial tihna a ni thung dawn si a. Chuvangin America-a Mizote hian a tlem berah tawng pahnih tal bilingual kan ni a ngai a ni. A theih phei chuan try te, multilingual te hi ni ila, tawng tam tak thiam mi, Spanish te pawh thiam ila, Chinese te pawh thiam ila, Chutiang chu kan nih thei hi a pawimawh em em a ni. Tichuan, tawng reng reng hi a boral, hemi tawng zir mite leh chhui mite, ih mi thiamte chuan tawng boral hi an phal lo a ni. Eng tawng, eng hnam tawng pawh hi a boral hi phal loh tur a ni. A uiawm lutuk. Tawng a boral hian ih tawngin an lohna, tawng hausakna tam tak khawvel hian a hlo a. Chumi rual chuan hriatna tam tak Thlarau khawvel kan hrilhfiah dan te, science te leh hemi nunphung mawina, thil mawi mawina lampang kan sawifiahna zawng zawng hemi tawngina hnam pakhatina a hrilhfiahna thil mawi tak tawng hausakna kha kan hloh tel bawk a. Tawng a borual rual ni chena kan sawi ang khan culture kha a bo tel bawk a. Culture a bo rualin khawvela culture hrang hrang heti awmkhawma inzir tawn a, inhnerem a, mawi taka awm thin kha A bo thin bawk a, chumi avang chuan mithiamte hian tawng boral hi an phal lo a ni. Kan tawng pawh hi a boral i phal phal lo vang u. Tichuan, midangte nena kan inbiak pawh nan leh i kan ngaihtuahna lo zau a, tam tak kan chhir a, kan zir a thiam tam tak zau tak kan kawm theih nan English te, Spanish te, Chinese te, Russian te pawh nen chu tam tak tawng hi thiam tumin chhangtharte hian ṭan i lang u. Chumi rual chuan nichina kan sawi ta ang khan zan e ka inchah duh ber chu kan pianpui ṭawng, tuna kan hnam ṭawng, Mizo ṭawng hi kan ṭawng khatna ni zel sela, kan pianpui ṭawng ni zel sela, ṭhang leh thar te hian thiam zel ang u, i humhalh tlat ang u tiin kan insawm a ni. Ka lawm e. Sawihona nia sawihona kha kan kal chho vang a, mahni pianpui tawng tawng hnam tawng humhalh chungchang English thiam chungchang tawng dang thiam chungchang ah kha kha thupui pathum a ni a ih kan a hawihawt tu te zinga mi ka hmal chhan him a kha ah eng nge niang kan kal dan tur a standard khami kan kal chhoh dan tur kha khami a kha tlem zawng min han hrilh sel a thang a sawm lawk ila. Tawng humhalh chungchang hei hi tih ngei ngei tur a ni, nichina kan sawi ang khan hnam a ni, tawng hi hnam a ni. I tun hnuah hian hei mi thenkhat kan zingah USA Mizo zingah pawh an awm a, mi thiam thenkhat tawng mahni tawng hi thiam loh pawn a pawi lo, kan thiam loh pawn kan la Mizo a ni tih ngaihdan nei leh rawn sawi ri an awm zauh zauh a. Hei hi kei phei chuan na takin ka khak thin a, ka la khak zel dawn a. I min an tlin viau vang emaw, an tlin loh vangin emaw an faten Mizo tawng an thiam lo thei a. Chung ho chuan PhD thuah sarih pawh khum sela, mahni tawng ngaihnepna an chhah chhuah a, tawng thiam loh pawi lo nia an sawi mawi phawt chuan awi loh tur a ni. Hei hi mar taka kan kalpui a tha. Tichuan, a dawt lehah chuan English thiam chungchang hi nichina kan sawi ang khan pawimawh ber te zinga mi ni he ramah chuan politics pawh khel dawn ila English kan thiam that a ngai. Doctor pawh zir dawn ila tiraw Mawia a ni ang em? Pawimawh a ni, Mizo tawng khan a zir ve theih tlat lo maw? Tichuan tawng dang chungchangah chuan Hei zirlai te bik takin Spanish te in in zir thei a, Chinese te, Mandarin maw leh tawng dang te pawh in zir thei. Thiam tum teh u. I kei pawh hian ka la tum a nia Chinese te pawh hi. Chuvangin eng emaw chen kan thiam thei a tha i tan i lam u tih te kha kan sawi ve a ni. Sawi ṭih vang u hei hi hun pawh kan cheng mai hian min hawn i tam sak deuh sela ka duh a, mi tam takin sawi tum ang u. Nia, kan hnam tawng hi an thupui ang lut ila. A pawimawh em em a, thenkhat hi chuanin kan ngai da zak tan ta tunah hian kan thlenna pawh hi kum 10 lo liam pawh la tling lo a ni. Chutih karah chuanin tunah hian kum 10 lo liam a nih a, kan tawng kan ngaihhlu si lo chuan kan fate chhanah hian engtin nge niang tih hi ngaihtuahna a awm ta a ni. Thenkhat chuan Mizo tawng te chu kan ngaih pawimawh tul chuang hlei lem, a thiam atin an thiam anga tih kha ngaihdan kan nei buluk em em mai a ni. Kha kha kan vanduaina leh kan tawpna tur chi khat a nia. Chuvangin kha ngaihdan kha hnual suat ila, do ngam ila. Chuvangin kan pianpui tawng hi thiam ngei ngei piah lamah a zia dan thleng hianin thiam thei turin inpuahchah ila, inzirtir ila, hma la ila tih hi mahni pianpui tawngah chuanin ka ngaihdan leh ka hmuh dan a ni ve a. Tawng tam kan thiamna tum laiah hianin keimahni tawng hi kan lam chhiah ang nga, kan ngai pawimawh lo anga tih hi ngaihdan pakhat a awm leh a. Chuvangin tawng dang hi chu thiam kan tum a nih chuan kan tawng mawlh a kha. Kan pianpui tawng kha i i ngai pawimawh zel ang u tih kha kei ka thuhma leh ka thukhamna ni se la. Tin, hetiang teh khi ni la, USA hi garden a tiang chu pangpar huan mawi tak ang ta se, a chhungah hianin hei Irish te, Polish te, engtin an vai te, Chinese khatiang khain American hi pangpar huan zau tak ni ta se, a chhungah khan khatiang ho kha par eng, par sen, par chi hrang hrang colour mawi tak tak, rawng mawi tak tak ang ta se a, keini Mizo pawh hi khami par huan zau takah khan par mawi tak pakhat angin kan lan ve, kan hnam leh kan culture, kan tawng, kan humha khami pangpar huan zau takah khan par mawi tak pakhat a kan lan ve theih na turin tia en a pawh a, American ram chu par mawi tak pakhat kan nih ve theih na turin kan tawng leh kan hnam Kalphung kan tam zia zia rang kan tih chu kan umhalh zel a mawi ni, a tha a ni. Chuan nge tawng dang thiam chungchangah khain tawng dang hi tawng hnam dang tawng hi a kan lam chhiah mai tur ni lo a, kan urakunga takah thian a siam anga an tawng kan thiam anga chuanin anmahni tluk in ka kan thiam tur a ni. Kan thipa pakhat chuan U Tan khan uar khawp a, a U Tan chu sap tawng tun Kawlram mi kan tih chu Kawlram mi UN Secretary chelh tawh kha nia. U Tan sap tawng thiam na chu sap awl pawn a thiam zawk a ti thin a, chutiang deuh thaw chuan a thiam a. Tin, China ram Chongyi Lai an tih Mao Zedong hun laia an Foreign Minister an tih mek chu khate pawh kha sap tawng thiam tak mahse American palai an va kal te pawh khain tawng lettu chu an car chuan thu tir ve ngei a, ani khan cheng tawng in a tawng a, tawng lettu khan sap tawng khan a let chhawng leh a, mahse amah chung ingai zawk khan a i sap tawng hman kha khati deuh zawk khan hmang la a tha zawk ang a, a ti leh chhawng zawk a ni, chu khawp chuan sap tawng a thiam tho a mahse an car ah khan tawng lettu chu hmang tho a, mahse amah kha sap tluk deuh thaw a thiam a nia, chuanin anmahni tiang chuanin Hnam dang tawng pawh thiam chiang em em a, an hmai tawng tawng mah se chutiang zel chuan hetah keini pawh hnam dang tawng pawi mai tawng tawng ang pui kan thiam ang a, chuan kei mai hnam tawng kan pianpui tawng hnam chhiah chuang miah lovin tikhain a kal chhawk thei a ni. USA kan lo thleng a, kum nga vel chu kan awm deuh thung hlawm tawhin ka ring a, kum nga, kum thum, kum nga vel te. Tam a nawlpui refugee anga ka kal ho kha chu kum sawm velah indah ta hlawm i langin reilo te chhungin Mizo tawng hi a thiam tawh sa pawh hianin thiam bel aiin thiam loh dan kawng hin zawng zawk a mi aw ka ti hei phone a han inbiak chang te leh inhmuh ngai loh han inhmuh a kar laka sap tawng zep ta zeuh zeuh Mizo tawnga kan lo sawi thin reng thin sap a sawi nuam ti ta zawk chi te kha changkanna ah ngaiin ti khan an lo ti thin a kha changkan changkanna dik lo ah ka ngai a kei chuan engtin mitin te hian chanvo kan nei theuh a nu leh pa kan ni emaw tlangval nula kan ni emaw mahni hnamah fiah tum theuh ilangin mahni hnama kan fiah chuanin midang mi culture mi hnam kha kan va i ngaisang anga ngaihsan dan thain leh ngainat dan thain kan ngainat chuanin an culture pawh i hre tho siin keimahni culture kha kan chhawm nung thei dawn ni keimahni ah khan tih kha ka sawi duh a. Tin, a changkang ka ti ve lo kei tak phei chuanin Mizo tawng thiam, sap tawng thiam loh kha chu a pawi ka ti lo zawk a, Mizo tawng theihnghilh dawn ai kha chuanin Mizo sap tawng thiam dawn a Mizo tawng theihnghilh phah kha tha ka ti lo a. Kan tawng atang hianin eng hnam nge ka nih tih hi mi hian an hria a, thei kan hnathawhna ah pawh ni sela an tawng atang khian aw chumi chu a ni a hnam chu tih hi kan inchhui theihna a nia. Chuvang mahni tawng hi ngaih pawimawh hram hram hi a tha. Mahni pawh mahni tawng kan thiam loh hi chuanin tunah Mizo tawng hi lo tawng thiam ta lo ila a Mizo tak tak theih loh a ni. A chhan chu Doctor Vumsawna, Vumsawn, ka sawi sual loh chuan Vumsawn khami Famta fanu interview naah khanin a Mizo tawng chu thiam ila chuan ka Mizo ngei ngei ang a ti a, amah chu Mizo tawng kha a thiam tlat loh avangin a Mizo tak tak theih loh a ni. Chuvang keini zingah pawh hianin a Mizo tawng hi lo thiam tha lo ila Mizo zinga awm pawh hi nuam kan ti lo a, chet tlat pawh hi nuam kan ti dawn lo a, chuvangin mahni tawng hi i humhalh hram hram ang u, i uar hram hram ang u tih kha ka rawn sawi duh a, chumi rual rual chuanin hei tawng dangte pawh hi thiam tum ila, zir bawk ila a tha in ka hria a, amah chu mahni tawng erawh chu enge lamchhiah lovin tawng dang pawh hi thiam ila a tha in ka hria a, chhan chu hei thian kan neih hian an mahni tawnga A kan va tawng thei ve chuan min ngaina em em a ni, kan va tlatlung hma a. Tunah kei leh ka thian pakhat hi midang tawng dang hmang hnenah va kal ta ila, kei hian an tawng hi lo thiam ta ila, ka thianpa ai kha chuan kei hi min ngaina zawk hrim hrim ang. USA ah kan awm a, mahni tawng hi kan hetia kan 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 dah pawimawh loh chuanin nakinah keini tan kan dah la tha lo thei a, chuvang chuan pianpui tawng ni te kan nei hi a tha ka ti em a, kan sawi duh pakhat chu tam ni lo a, Mizo hetah kan awm a, nakin zelah pawh hnam dang nen te pawh inngaih innupui pasal ah te pawh kan la innei thei a. Nakinah salin Mexican te kan nei thei a, sap te pawh kan la nei thei a, midum te pawh kan la nei thei a. Chutah khanin an dang ngaihzawn te in awm leh ang reng a. Hnam dang leh hnam dang ka inkar a nih pawhin kan fate chu Mizo kan nih tir duh anih chuan kan hnam tawng kha Thiam thei ang berin zirtir ila, a chhan chu anni hnam dang leh hnam dang ka inthlah a nih chuanin anni pawh kha midum a ni tak, midum pawh lo ni se, midum tak tak a ni dawn lo a, Mizo pawh Mizo tak tak a ni thei tak tak dawn ta lo a, a chhan chu kan lo inpawh tawh avangin khami avang khan Mizo tawng a thiam thei ang berin zirtir la tih chuanin hnam leh hnamah pawh Mizo a ni zawk ve zel theihna turin a kha Mizo tawng zirtir uar ila tih kha kan sawi ve a nia. He tunlai tawng hian Mizo tawng hlut zia leh hetiang kan kul helai thleng Mizo tawng hlut zia kha an sawi hian sawi dan danglam lutuk pawh ka hre lo a, mahni pianpui tawng kha chu kan sawi theuh a, kha chu sawi ka tum vak lo a, English thiam chungchangah hian kan school ah hian first semester ah khan Etymology ka la a i so englo Latin leh Greek root word tih a zirna saw maw prefix leh suffix a lo awm sa ah pawh hian tinge ka hmuh ngai loh ka hriat ngai loh hian englo tam lutuk a English tawng hi chu a zawh thei pawh ka ring lo a. Hmalam lo kal zel hun lo kal zelah pawh ni se. Chuan englo Oxford College Dictionary ah pawh sawn tun twentieth century leh twenty first century inthlak chiah khan dictionary saw hmun hmun thuma hmun khat sawn engtin nge tiang a rawn lian ta tawng hi chu sap tawng chu a zo thei ka ring lo a mahse ka sawi duh ber chu hei ang sap tawng kan zir na zirah pawh ni se a thiam hi chu a tha a an lo sawi tawh ang pawh khan khami kan zirna khan kan keimahni tawng maw kan pianpui tawng hi theihnghilh loh hi a pawimawh hle in kei pawn ka hmu zel a hetia inkawmna leh hetia thusawi hona kan neih hian ka rawn hmu fiah zel a chuan Thilo sawi tur dang em em chu ka hre lo a, hetiang kan sawi kual ngan kinah pawh a rawn chhuak leh te ni chuan ka rawn sawi leh mai a. Pahnihna hi maw sawi hona pahnihna hi English thiam chungchang hi a tha em em a, amaherawh chu pakhatnaah chuanin Mizo tawng tho tho kha ni se, a pahnihnaah English, a pathumnaah chuan Chinese te leh hnam dang te lo ni sela tih kha ka duh hmasa ania chuan hemi tawngdam thiam chungchang tih hi i hei Tahan velah kha chuan hei an sawi ho na eng emaw debate na te leh eng emaw ah hian ka lo kal ve thin a an sawi ka hriat chu a a theih chuan tawng hi tuikuk tawng pawh thiam a tha an tia a chhan chu an ramah kan la kal thut thei a chuvang chuan thiam a tha tih hi ania. Amaherawh chu kha kha Mizo tawng theihnghilh phung a va zir chiam kha chu a tha ka ti chuang lo a, ka mi chungchangah hian i chuan nachina hei nau a ti tawh mai ang a rawn sawi kha aw a sawi tha ka ti khawp mai amaherawh chu helai kan zingah chuan khatiang kha chu thleng thleng lo hram rawh se tih kha ELL ah hian level 3 ka nia ka kaipui ho hi ka ngaihtuah Mizo tawng lah eh Mizo pawh an awm ve tho a hetia Mizo tawng kan kan hman ang hmang an awm kan unau hal halkha ho te falam lam te an mahni tawng lah an thiam si lo sap tawng lah ELL ah kan kai tlang vek kan thiam chin hian an kawl kawl Burma atang rawn kal te Burma tawng lan thiam chung si lo khang hemi chin fel dan turin enge michina u himte sawi kha nu leh pa chu kan awm a kan enge kan nau te ho hemi ni ah hian sap tawng hmang ang u ti emaw Friday ah sap tawng hmang ila a dangah chuan Mizo tawng kha chu a thupui berah ka dah tho a, enge inzirtir deuh ang u tih kha ka rawn sawi duh a ni. Ni e, sawi khawp mai tiang hun kan nei theih hi. Chuan ka duh dan phei chuan tiang hun hi nei zan zan thei la ka ti a, eng USA te nia kan hman lo vek chu ni e. Mahse tiang hei buhkhawm a zawh tawnga tawng ho ding vel lei nei thei zel la, thla la pawn summer school kan nei chu ka hria a, khang te kha tiang program hi nei thei zel langin kan changkang deuh ang ti mai ang zo tawng lamah maw kan changkang chho ang tih ka ring a ni. Nia hei school naupang te kan tam bawk a Mizo tawng hi pawimawh em ka tia chuan ka naute hi an a upa zawk phei chu a ti a ti A ti hlei thei ngai lo a, chuan zing hianin Bible hi chhiar rawh, Mizo hi i thiam lo ange aw, nakinah te khuain haw phei chuanin sap tawng khan lo thiam lo chuan in tawng kan tawng an thiam loh in thiam loh chuanin a ni thei lo ania hi kan inti thin a, thu te han sawi tir dawn chau se kan tawng in thiam loh chuanin a tha lo ania hi kan tia, chawlhni zingah te hian Bible te hi kan chhiar tir a, chang phei chuanin A ti rei thei lo e ka thin hi khatiang vel kha nia chuan Mizo tawng hi a thupui em em a khua te in haw duh a nihna sang te in lo nia heti lamah te mi in an ngaisang dawn chauh a kan tawng in thiam lo a thu in va sawi te pawh kan tawnga in sawi chhuah theih loh kha chuanin a tha lo em em a chu chu Mizo tawng hi thiam belh zel ang. Keimah ni mawl thlirna atanga ka thlir zirna lampang te tuna tawng kan tih ang chi ka hmuh in thlir dan chu ni ve nge ni ve lo chu ka hre lo va, tuna kan nau tam tak te keimah hmuh phak china ka hmuh ho hi hei kum sarih kum deuh thla ho phei chu an inkawm hian sap hlir an hmang a ni. ka hmuh tawh ho hi. Nakina kum sawm pawh vei hmain chuan heng ho chu an bo ti tih ang tih hi keimah ngaihtuahna awm thin a ni. Kha vang khan tan lak chu a pawimawh a, chuta tanga keimah ka hmuh pawimawh pakhat tak ka tih chu kohhran dang dang atang kal kan ni a. Kan kohhran kan inkhawmna Sunday School zirtirna atang hian thu awihna nun hi kan zirtir phawt thain ka hria a. Chuta tanga thu awihna nun atanga hetah pawn kan lak luh a kan tih chuanin kha thu awihna nuna kan lak luh loh kha chuanin engtikawp pawn kualah chutin ti vak mai la a luh tur ang hian luh ka ring lo a. Kha kha he kohhran maltin atanga kan Sunday School atanga thu awihna nun atanga kan zirtir chuanin kan bo lo ang a tih hi keimah atanga ka thlir na a ni. Tuna sawi hmasa te an sawi tawngin tunah kum kum sawm hnuai lam an inkawm chuan sap tawng vek an hmang tawh a ni. Kha keimahni MCC kohhranah pawh Sunday School han hmuh ilangin sap tawng vekin an tawng tawh a. Khatiang kha tuna thangthar te kan tih mek chu keimahni ho rualin a hma kan lak loh chuanin kan buai hle ang tih kha kan hun kal zel tur. Tun kum ngah hi chuanin enge kohhran inkaihhruaina ang vel Thil tih ang vel chuan Mizo tawng hi a vang pharh mai lo maw tih hi ngaihtuahna tam tak awm a ni. Chutiang a nih duhin dawn din hnuah chuan tuna thangthar tuna rawn kal khawm te hi tun hukum ngah chuan MSA hruaitute, Kohhran Kohhranpui hruaitute kan la ni thei dawn. Khatah tak khan tuna rawn kal ho ina hma kan lak chuanin kha kha kan la siam tha thei a ni. Kan Mizo tawng kan Mizo tawng hi kan la vawng dik thei a ni tih kha kan sawi ve ni se. British ina India te ram hrang hrang a awp lai khan India ram pumpui khi chan dawn ila India ram pumpui ai khian Shakespeare kha kan duh zawk an ti a ni. Shakespeare chan khan duh lo zawk a ni India ram pumpui chan ai khan. Chutiang khawp chuan tawng hi an lo ngai thupui an lo ngai sang a tih kha ka rilru rawn lang zawk mai a, zaina kan hun hman nen hian a inmil viau mai a tih kha tlem ka rawn sawi lang leh lawk duh a ni midang ka sawm leh hmain. Mizo tawng hi kei chu Eng ka ti nge? I la fir lo ngu tih hi khan sawi hmasa duh a. Sap tawng kan en chuan sap tawng hi tawng ruk tawng 12 ang vel thleng a lak a nia. Physic han zir ila, physic hian dictionary hran an nei vek. Doctor han zir ila, doctor ho dictionary an nei vek. A entirna chemistry lam pawh an sawi, anmahni lai theuh khan dictionary an nei tham vek a ni. Chu chu sap tawng kan zir chhuah theih loh leh tawng uh an ngah zia a nia. Chutiang deuh chuan keini Mizo tawng pawh han en ila, hma hausa ka tiang kan a than chhoh dawn chuan tawng word ngah hi ka ngai ta ni. Chu sap tawng kan han sawi tawh kha, a word zawng han sawi tawh chuan sawi chhian pawh a ni lo. Physics lam zira an dictionary zawng zawng khi tuna kan dictionary pangai awm lo ni, anmahni lai dan ta. Chutiang chuan subject dang hian tawng hran an nei vek deuh thaw khawpin a tem. Chutiang chuanin nei ve thei ila chuanin kan tawng hi engah nge midang tawng te kan va hneh lo ang maw? Chuan kan tawng hianin midang tawng pawh seng kan tawngah seng lut thiam ila kan tawng hausa se mi zawng zawng pawn an hriat awl anga mi pawn kan ta an rawn ti thei ang tih hi ka sawi duh tawk a ni. Lawm e. Nia tunah chuanin a thlifim turin tlangval chhan hi bakah sawm ang aw. Ngaihdan hrang lutuk nichina ka thinrim taka ka sawi kan USA Mizo zingah mithiam tu tu emaw i Mizo tawng thiam lo pawi ti lo kan awm chho tan tawh ka ti ang chi kha Kan zingah chuan kan awm rih lo va ni, kan la him rih ka ngai a. Zanin a lo kal khawm te hi chuan kan sawi hona zawng zawng atang khan humhalh kan duh a ni, vawn nun kan duh a ni tih kha a lang a. Chu tluka hnam tukverh atanga kan thlir a, tih tunah hian khitah chung lam atang chung sang atang khian min han rawn thlir sela, tuna kan ngaihdan hi fiah takin lang sela, chu chu han zawm khawm ta ila, han suih bawk ta ila, tawng humhalh kan duh a ni, vawn nun kan duh a ni. Tih changthlun kan duh a ni, Indiana Mizo thalai te hian tia hi a bawk chho nalhin ka ring a, hnam tukverh atangin chu chu an thlir zu eh zu bih ta ila, chu tluka thil lawmawma chu a awm chung nawnin thil lawmawm tak a ni zanina kan thil tih ho atanga ih kan thutlukna fel fai taka fiah taka lo lang chu kan duhna kan ngaihpawimawhna lian tak he tawng kan ngaihpawimawhna lian tak la awm hi thil lo awm tak a ni. Chuvangin kut bengin kan sawi ho ngei khar ang. Kan inhlawk pui in a rinawm khawp mai kan sawi tha hlawm a, kan rilru khat liam a ni bawk a. Tunah chuanin her dun ang. Tih kha ding in aw. Sang deuh leh lawlh khan sang deuh. Sang deuh khan. Engnam ka ngai lo nge kasira nang la ring moi chin chang rem ne yang ni sai mo ne suat pui rem mam la ya Kong ten sir so dunin lung rual ten mo yer du lang. Ka ton ni an khan Lấy rila in dang reng i cham thei lo I sak hming An soi rik mai chuan Lấy rila darang a thang reng ne I sak mel moi te le an lem te A thung nge Ka ta na khui zu ai Kang vei reng chi sin Chim moi ra le biang no te kha Cây ka tan chon ta na tâm tu ni biang no te. Voi khat ta Ya tu di min han te hi Han don ve la thei lun lo mo I pian moi Zia te ka hai du si lo Tua ke har ngei tua ter mi I sak mel moi te le an lem te A thung nge Ka ta na khui zu ai Kang vei reng chi sin Chim moi ra le biang no te kha Cây ka tan chuan cha na tâm tu ni biang no te. Van đôi chuang ngei lên dòng gì khi dòng ai kia tôi quay nghe mình mang ấy về in mình vô về xe He ko vela lomber Sak mel moi te le an lem te A thung nge Ka ta na khui zu ai Kang vei reng chi sin I chim moi ra le biang no te kha Cây ka tan chuan ta na tâm tu ni biang no te. Cây ka tan chuan ta na tâm tu ni biang no te. Tunah chuanin damlai pial ral tih kan sa anga chumi hma chuanin pu Val Rawna khami thu sawi fiahna a hla thu te sawi fiahna kha nei sela a thu a en thuah dawn a hemi hi chhingkaw len mawi tih nen hian a inthuah dawn a a sawi fiah ve ve tur a ni a sawi fiah tur a ni a chu chu amah na duh angin hun rawn hmang sela pakha pakhat te te a kal duh a kal duh leh ama thu ni sela an sawm nghal e. Lawm hle mai zainah hei tiang hla Mizo lengzem hla tha lawr lak zinga mi damlai pial ral tih leh chhingkaw lem mawi tih sawi tura rawn ka hmang a, kei chu ka lawm hle mai. Hringnun kha hreawm a ti ve em em ni awm e. Chuti karah chuanin harsa takin a awm a, kei ka tan helaiah kan hla thuah kha chuan khawvel a tia, khua vel tih tur nia kha. He ka tan khua vel puan ang chul tawh hnu a ti a. A hring nun kha hrehawm a ti ve a. Sikul te a han zir a, ka thluak hi chuan pawl sawm hi chu pass na hi chu a pha ve ni, a inti ve a ni pawhin lehkha te an lo thiam mahse a pass tlat si lo a. Kawlram pumpuiah an ni hun lai pawh khanin 16% vel chauh khanin pawl sawm kha pass an awm thin a ni. Sangha pawl sawm sarih chho vel khan maw. Chutianga hun a hman lai khan tuna Parang a lo vul leh ni hun a lo her chhuak ta a, khami a phuah chhan an nu a phuah chhan kha a lo her chhuak ta a nia. Tichuanin ani a han tawn meuhah chuan tlei dang tawnah khanin a vul thei tawh lo a, tichuan nauvang nui bil lo turin emaw khan a duh sak ta hliah hliah ta a, tichuanin Hetah a chuai lo tar iang vul reng la ka tawn a a ti a, a mawi em em mai a he hla hi. Chuvangin kan sawi duh chhan chu tunah sap hla te leh hla dang te tawng leh hla upa tak tak te pawh hianin an nei a, an nei tam le lu a. Chutih karah chuanin khang an lengzem hla te hianin Kan Mizo tawng lengzem hla hi a va khaikhin phah em aw tih hi ka ngaihtuah thin a. Chuvan ka hi kan sawi duh ber chu hla tha hi a va han ni tak em tih hi lengzem ah chuan ka sawi duh a. Hei hla dang ina an hman miah lo mi dang ina an hman chun fam nau vang tih te hi Mizo tawng ah chuan kan la hre miah lo a nia. Amah kha mahse thliah hnu parang a lo chulin chun fam nau vang hlim zai ka rel thei lo a ti. Chu amah kha a inngaihtlawmna leh a inngaihtiamna leh fahrah anga a inngaihtuahna a dik tak chuan mihring mihrinnaah chuan Tahan a chhe velah chuan an ni hun lai chuan Rev Zokima fapa Methodist Pastor mithiam fa te khan nia. Chutih karah a inngaihtlawm a chhung famna avang awm zai ka rel thei lo tiin a inphuah heng te hi mi dangin an la hman miah loh vawiin thleng a Mizo hla kan la hauh ngai loh a ni Mizo hla a rawn phuah thu thar a rawn phuah a bel hi avang hian damlai pial ral hi kan nei a hla tha kan nei a chuvangin zaina Mizo lo kal khawm te hian he chhuatpui rem takah hian mam lai takah hian i han Sir i han sawn duh lo u hmiang he hla hmang hian ti hi ka han sawi duh a ni e ka lawm e. Kualen mawi chauh hi kan sawi ta ila. Ani hi nia sangha chakua 22 daih a piang tawh a nia. Sei chuan 95 khan a boral ta a. Chak hming pawh a hriat loh kha a lo ni si a. Chuvangin helaia chhim lampang pastor nupui lar tak hmeltha a lar bawk si kha chu a nih hmel loh a ang a. A lenna ka chuan ngai loh, a sak hming ka hre bil loh a ti bawk si a. A sak hming kha a hre bawk si lo a. Chutah khan tihian an in tawk ta a, khami atanga hla lo he hla lo chhuak hi nia. A sak hming kha a hriat ngai si a ni si lo. Marawh chu kha nula kha a mit hmuhah leh a hmelah kha chuan a lo tha ngiang bawk a nia. Zaina kan nula te pawh hian in tawk ila entir nan Mawli te pawh in tawk ila hla te pawh a lo chhuak mai thei a ni. Ka hriat ngai lo in ta se lo. Amaherawhchu chu tunah chuan ka hriat thin a nia a chhuak tawh lo ang. Chuvangin ka hriat ngai lo chu kan hriat a chuan aw mahse maw ka a ti a ka tan chuanin lunglen a ti zual mai thlawn a ti ta a ni. Chuvangin helai hi han sawi ila in rilruah khan eng angin nge a thaw ang? Nangmahni han inchan ta ula, Mawli pawh hian i thangkut ah kha a hriat ngai lo kha ni chuan tawk ta sela, aw he tlangval hi chu aw a ti maithei ni. Mahse tunah chuan in hre thin tawh a, a thei tawh lo ni mai ang a chu. Chuvangin zaina ka sawi duh leh pakhat chu nichina kan sawi ang tho khan tuna kan mak ka ti em em leh tha ka ti em em chu tuna hemi lengzem kan la neih hi hla dang hian an nei ve ngem tih ka ngaihtuah a ni. Tichuanin hei sap hla tha tak tak te pawhin Mizo tawng leh hi a awm thin a ni. Chu te pawh Mizo tawngin tawngkam thiam tawp thangin a han let ngial pawh hian Mizo tawng hian hla tha a chhuak ve tawk chauh a ni. Chutih karin a hranpa leh ngai loh Mizo ina lengzem hla tha tak mai heng ka han nei te hi kan van nei ka ti a, kei chuan hei avangin zainah hian he chhingkhawl leh mawi hmang hianin i han in chhingkhawl teh u, he chhuatpui rem mam lai takah hianin i han sir i han sawn leh dang chu tih kha ka han sawi duh hle ka lo ang e. Tin, tlangval sawmte a, tlangval site leh hei upuia kan video min cover sak char char a lawmthu kan sawi duh bawk an chungah tin tharbui ah kan ngen a hei kan rawn kal hmain chawlhni ah chuanin chawlhni zing lamah chuan fai deuhin min lo vacuum sak vek dawn nia kan tia hei fai deuhin min lo vacuum sak a thil fel fai takin min lo tih sak a a chungah pawh kan lawm em em a ni tih kha ka sawi leh kan sak kan zah Hruaitute a rawn sawi duh a, tin ah zaninah hian kan banah hian ei tur awm a KFC kan chah a, KFC leh tin a rawn lei kha drinks ho kha a nia a lei nan te leh hei hetiang zawng zawng print chhuah nan te hei hemi post hemi ang lo banner siam nana khatiang atana pawisa thawhtu zawng zawng te chungah Hruaitute aiawhin lawmthu ka sawi hawihawtute aiawhin tin sawi hmei thei miah lo chu zan hian rawn kal zawng zawng te rawn kal miah lo u lam chuan heng hun te kan ti hlawhtling thei miah dawn lo va, zanin hi kan hlawhtling hle a, nangmahni pakhat vang hian kan hlawhtling a ni tih kha hria ila chuan hetiang huna kan tel thei pawh hi keimah tiamin a van neih thlak a, heng hun hi kan ko let leh thei miah tawh dawn lo va. Tih an hnung berah phei chuan hlim deuh hlim deuhin ka sa dawn nia tih kha kan za aiawhin leh a hruaitute aiawhin leh hruaitute aiawhin kan insawmin lawmthu kan sawi duh a ni e kan lawm e.